lo nei lo pasal tha khotin thanga bung som le pakwana zia tu serap pachuaw thangte te kal suak ta po mun khata kalovin pahni zela in thenin khokata pahni zelin an kala khan kona in nga khom le turin anin semdara thangte te chu bungzung le dungtlang khokara zankhat riek angaina akalin manhmo lem lo suan an kal zela bungzung ram ri thlen ma dewa chuan munrem thadeu tak mai mu in chutilai hmuna chuan bukpo an pahnia leng chuan an zar sat le mai maya rongte bol nga sok sokin rong an bol zo chuan zana me pui chhe tur thingte ananal khom le a an du to kan lak nu chuan choi tur chuan mau theya an chachumte chu an khor khorum rum mai rila tram to bok nen ei chu mai o ti an ei tana an ei tran chau tia chuan thangte kalpui pa chu alet ta top maya thangte chuan chutia a thian pa le top chu damlo na engamo neya alo ngai dewa an kova alo chang mai silo awa soi nok nok po chuan eng ma alo shami alo mai tuiti em hian alo mu hil chu ni in an soi le thina a chang le soi vak po chuan a koreng boka a har thei mai lo wang chuan engamo ai kai tu anom siang mai ti in a silai chu ban fatin thoman ngai thawang fonga theire takhian are vong mai si kalsan ngam chi ni to si lo ti ria in chopo e chun zom to lo chuan in thil nge lo thleng tur shelo khau lo chuan alo saku ser nga ve top maya aril ru te chuan hetinga minon ti boy tu chu tu po nila eng po nila damini va suak don lo chiang ro em tin akal pui pa chu enin lungai reng song se ikiang kom tla don alom tin ama chuan a phun mol maya rife nu thleng po chuan a thian pa chu har thei reng lo mai thangte ngai lam te po chu a tha to lova ma se na kina chuan beng sireng ta chuan mol tang kliak rep a heta arik na lam chu enghal fatin zan po chunang maya mu thei mihring sun ma chuan zanlama aru karal be chu chuna in be nen angkhat reng ani nge ang le chuta athil mu chu makhiat em maya avoi khatnan rul puilian vasan mai hi lo ni a apui na soi fo thin bongla po andol thei tia lo soi thin ngai mai chu atakin hu veta alien bok aniang thangte chuan saimoi le kholina hu veta hiana it em mai khopa chu vele thangte chuan nang hian ani mo mi om hle lai mi chu e lai lo ti boi tu chu tin asilai chu an lek kanga alu athuruk vetlat awang chuan alu nai ber tura a hriata chuan an kap thor maya rul pui na tiru tuk chu ate roi mai thiam chu la thilova a chove lai lo ti boi tu chu athin rim hle aniang buk lampan chuan ron tleng pheita hru mai thangte po silai mu thuna man bik to hek lo le sempui chu humin churul pui chu along hak ta kheu mai rul puin abul aron thlen le mun le hmuna a hmu me chuan a hmu tir ai ma chuan lo lian zok tlat mai a leite chu a chhuah zok maya thok le khata a meilam chuan thangte in rin man ma chuan aron hem thlu throi mai buk chop chuan a pia chuan an sop nut maya thangte po alu hai sok mai a thian pala alo lamutuina samai si thangte lama aron tleng pheile in thangte lo thole mek chu zial tum chuan aron hnai chil ve ngal thuaya a chemla chu alo thlau dai ni in a pia maya chuan a chem chu awang hnuwa han lak phak mai ni hek lo le rul puila in aron hnai chil der to mai si aron zial ti ngal ta mai rul alo lian kher nen du ang thala che chu har sa ti ve hle mai a thei anga lo tlo pa in a rem lai alo hnek pa ve zel boka na ti ve lo moni ti mai tur chuan a zial hnet tul mai sia thok po har satan ta hle mai a chem chu avamela voi ni lum phei chuan a hum thengei chuan a ringa ma se engtin nge rul puilian lutuk main a zial bet tlat kara alun theyang ma se pasal tha thang ta ni tlat talom
khonu vo bik le khovel remna le monna thlen tu tur atana don bik chuan harasat tak chung chuan akelor chin chuan tan hmanan siam tha sau sawa thok le khata an lum pheita tol maya a chempo ban phak me chon om rang to mai ma se akutala zial bek tatawang chuan akut chu atop nan ti in rol suatum chuan an be tranga thangte thlan lo tla nal chuan a puita hlau mai akut chu alatlang sok maya su vele a chem chu hum ngal chatin arem lai chuan a thei ang chuan satin a zai mol maya chutia han sa tak mola chuan rulpui chuan a thla dul thuaya chu tak chu rem chang mangin atal pit zok mai thangte po chaw to hlem maya ma se chaw soi man ani tat lo atal chu rol deuh tho chuan a che dan hmang tangkain a zial na la in phel kim lo la in her chuat maya chuan a tha top chuan a sat ngeng maya rulpui engang lian po ni se a chem chuan a hne kher mai le a sat tlang thla hroi maya le a chuan a ta thum thoi thei ni thangte chuan a chem le a tlum po chu a chaw ve deuh to wang chuan hoi suak thei to mai bik lova ama polet ngal top mai ma se rulpui chuan han be zom zel turin sakna nei to bik lo sele tur to lo bungli la ya chuan lo bung noi maya chutia rulpui thi ta ka chuan a thiam pa poron harin an hoi kwal vela an buk lo sop chewek mai te le rulpui lian em mai te chu makhian ti em mai khopa a thil mu chuan a barak khai hle aniang engma tina chang thelovin a hoi ka hau maya a hoi phok hru lai chuan thangte ron cheret deta mu chuan in thing harin ava boi pui ngal fata mumrem lai dewa chuan thangte chu a suan pheya tuite chuan an the thata nakina chuan thangte poron harin aron meng pa ngai vele ta dewa aron har deuh hnuwa athu soima sak per chu avalian kher em tina nui suka thangte po ataksa chawzol pui are hnu chuan ron su chuak ve in a thian pa chuan thil thlen dan chu alo zota khatia an choilaya atluk top amut thil ba kha engma lo reng lowa makhi ti em maya angai toilet le chuan a hlau le tin jok khial ani thangte hena chuan lom thu a soi mol maya anun na chan tu angain entika ma ka thengil to ngai lowang che voin ni tang hian i thiana than ka du ani thiana min pom thengem kadam chung zong hian karul seng kher lowang che ma se i kai saveng tu atal chuan omreng ka du ni ati suak phong maya thangte po chuan thiana pomani ti lan tirnan alo chibai ngala anin po phata em mai ni thangte thian pathar hi tuikhur venga in mor berami ni in me thai fa ve tho ani a aming takhi lian ka pani in no pangmel thatak mai ni in se em rola ni to po lanongok ani wang chuan se na tinan ko thina voini thleng hian a pulen ta ni aming takpo hi hrianom manglo ani chutia thangte lo har deuh hnu chuan atuk bungzung kal le tur ani wang chuan ha chol a tha eti in mutsai an rel ta a buk po za to lovin munrem lai le zol de wa chuan muin chu zan chu an kin tlave maya atuk zinga chuan thangte po a thonom hle mai an rul pui po alo khong thivek to a sena chuan nakina mangdu na te om takin ti ina mi te chu a han la a rongbol angai lo bok nen zanlama zing mi turtia so chumsa chu akin ril tam hunga ya ti in zingkara chuan an chuak zuita a thui fe mai chukle chho kham le ko mumrem le rem lote an kal hnu chuan bung zum khua in lowatana an nei thin namwal ni om tak chu an po chowa an khle kwal vela kummasa masale lama an nei nuvel ni in alang kortea tuyan lak na ma po ropto tak mai chuan alola income zana thangte chuan heta tang chuan kho po ala to lawang tite sote fak photiang rilte po tram to lom ba ka he tui omna ni hlo bok nen ti in sote chu an ban ha sok soka an choi kham vai belte an han zu chole te a chutia vai belte an zu kham chuan an ni po mong mar chuan an kal le ta a lo sul ho hun lai takani wang chuan bung zum khokot chua chuan
zo thli fim dongin vaibel te han ve hi wang fanga lo sul ho zinga chuan nulati toinal tak tak biang tainal fasang mai te in to poa in non le chakum khop ang tele an thel thol pui chakum tak tak te po chuan an ron pel zut chut maya ma se tu ma chuan an biak lum lam lo wang chuan an lo tha en ve tok mai boka nakina chuan an thante dai ta do boka lal in lampan chuan an kal le ta a lalin an thlen chuan luten han dila tlanga po chuan lo chhon fatin lo lu dro lo tia thut na ten ko hmuwa an thut fel hnu chuan lalpa chuan khoilam khonge an ni khoilam nge an kal don tu te nge an ni ti te chu lo zo chung sunga thangte chuan an khoming te le an hming te chu a han soya anupa pakhat chuan pasal tha thangte mo ini a khonge kan sibai thale te ang che ati chuan lalpa le upa dang te po chuan an han sibai thale hloma lalpa chuan rala tang chau hian kan lo hria chia iming hi chu kan thelarin kan khuwa po al ne khopasim thelo che hi anum lowang hetianga mai ma a kamu thei che hi kawan lom tak em ha zu te ka han zuk le ro u ati bor bor maya chuminu chuan thupui phun de zokin eng tu turin mo in local renga keini kho a nangni me win lo lan de tak ni thangte chuan an kal chan ber poilal mang chumale thurol puitene na trio kam phai zola an lalpa in do puan dan tele ti luina chia khon thin tele rong taka acha thin te nula le minu po poi salova adu du akhosak pui thin te hi ti top adua sumi ti tur chuan lusei unaute kan tan rolangai ti hria in voina hian in khowa hian min ron tirani tuna tanga ani sompanga nia sam thanga ral rel pa in mukhom na nei turani bok heng thu hi hrik tur chawin kan local wang ani ati chuan upamin chuan chu tur chu ni hi lom kan lo nga char char ni alo ti ve a lalpa chuan ni e hei ro hran rel po ngai lovin upa te kan kim boka kan lo tel nge yang kan tlangwal te po an phur to ngotang alo tia chutia engemaw soya tui taka an ti lai chuan khuwa po alo thlai viau man to a thangte te po lalpa in mundanga kalarang ti to lo wang chuan lalina chuan an thleng chopchil ve ta ngala bongzung lalpa chu thangte te thian dun chunga chuan a tha hle maya ha zu po voitam azuk nge nge a sena phei chu alu kai de nge ni atong du ta hle maya bongzung ram ria rul puile thangte in bei chung chang te chu soichuakin lalpa beng po aver hle mai engtin nge in ton dan ti in thachak tak chuan a han zota engma anin bei dan mu ve ho lo khan thangte le rul pui in bei dan chu a chip chiar thei ang per chuan an soita a soitu na soi thiam bok ani ang lalpa le khon bol hote chuan ka ho chung chuan chil an lem ri le khol thina lalpa chuan khoyange thangte kalo chi bainon le te ang se ti na chi bainon le a lalpa chuan othen khar pa chuan ti hian a soi ve ta a herul pui hi mana ta to anok em maya beng thlang no panglui kalin an ron mana an khoi rang thina engomoni ei tur an zon sakrang thina kan khono pangjong songin an zon sakhut thu zelani alen polian chakhle maya alen tak de nu chuan a khoi tu chuan an chuata a soizom zela atir chuan arabo thina sanghare mo sihal emoni kan ring maya rol aniti manachia kan nei lo bok nen hun alo kal zela tlangwal ram kalten ar multa tun mayan mu chu in thil nge omzia tina han en chianga ar multlak na bulvela chuan rul tleng na hnu ma chu an mutamaya atleng na hnu polian viau ni in an soi nge nge ani chumi tang chuan kum ni aro hnu chuan vokte hi abole zau maya veng mora purumate vok sumli zen zon po adol lai chia purumanu pui hian a nge nge ni purumanu pui phei chu kar tamamu hil theilong nge nge a chutia vok abotak zau a chuan thangte kan han kam ve thin takna a amalen tham wangin apal thumai mai thina engtin nge moni a hel kol thiam reu thin maya
vok abo zau zau nu chuan naupang a chuan le a naupang po pathum lai ala to a in ron kal hma kar ni malama khan kan upamin te bong po abong mak reng ani veng thlang naupang adot lai phei chu mi pahnin an hmang he a alen em awangin an khoi ngam lo ni a chutiang chuan herul hian kan khuale a chhevel hi min ti bo em to maya chuwang chuania kan chi bainon le na san che po ti in an ko har sana to dan chu a soi ve ta a tuna chuan izara kan ko boina chu chin thelan ta ni hi churul chu tuna chuan ala omem tin an zot da ya sena chuan olo ome tin alo sam wata lalpa chuan ani chuan naktu kha inrolin kan tlangwal te local sela ke point ka mu ve du ni he khwale a chevel tiral ti tu chu a mel mu ve po sak malom alo tia lalpa le a khon bol ho te chu thangte ta thian don chunga chuan an lom hle maya khon bol upa te nen lom thu anin soi sok deuh reng mai ani sena lo matla a alo rui pur deuh nen ati ti bol bol maya zan khota rek thleng an ti nu chuan khon bol ho te po ho in thangte ta thian don ero lalpa in lalina riak tura ati tlata wang chuan zol buk po kai te lo chuan lalina chuan an riak ve ta a zinga chuan tlangau chuan lalmola tlangwal ral kal thechin chu kalkhom tur anti lo lawa anu reilo te a chuan tlangwal ral kai thechin chu andon kim ta thap mai lalpa chuan thangte chu han mel riat tirin an khuale a chevel boina rul pui po ama thangte na tha to thu tere chu an khuale a chevel tiral mong lo tu chu voina arwang tlangwal hoten zuklak turani donani ati chuan tlangwal ho chu an lo audur dur maya lalpa chuan soizom selin choi khama lalmola hian in local khom le vek donia heta tangna chu turani ang tin tlangwal ho chu a ho tirta thangte te po choi kham chuan leika puya vaibel te zu in nilum an hnung pok ara chuti lai chuan tlangwal ho pho an ron kim le thap to lalpa chu lo ding chuakin thangte chu abula ding tur chuan an kova mipui hma a chuan hei kan khole chevel tiral ri tu rul pui min da that sak awang hian kan lom ema kan lom zelang tirnan he dar mang le silai hi ke le ka khon bol ten tlang nge tha kam theta wangin tuna hian kan lom je en tirnan min don sak nge turin ka be se bok che ni anti chuan mipui po an lo au dur maya thangte chuan mipui chu ngoi tur chuan akut chuan hanza pa an ngoi ta thap maya kalom hle mai ma se kalak sak theilawang chu ke a in ilamo azokang in silai te po chuan dal in banglai moi zok lo se chu ka du dan ani heng thilai chuan hetilaya min lo ni khol ve du rongot po hi katan chuan a hlu em to zokhani chuwang chuan heng thil hi be se that kan ni lova kan nu na ta le kan in ven him na ta na ti kan ni zoke heng thil hi kalak sak theilawang cheu min ngai dam don nia han ti dapa rala tanga an lo thia dan ai point he pa hi lo felin alo dikani hi anti sap tamai an hnon ngel po alak du tak tat lo wang chuan lalpa chuan ani le ilak du tat si lo chuan he khwa hi in khwa ni to anga in poisoi tu chu kan poisoi tu an ni ang eng huna po he khwa hian in tan mun om rengani ti ero min che sak don nia tina in thla liam theta shramani kalkong ate chuan bungzung tlangwal te chuan an chi bai nak loma senala pek engma muve hot lo chuan kong klon mai chuan rul pui le thangte in sol dan te chu a soi sar maya ngai thak nom hi han ti em khopa thangte chu rala tangpo an ngai san to manen mun le muna an mu thei chu an lom em ani an khuwa a local ani ti shelok hlom pe se chuan ar le vok bong den lam a koi nok thei piang chu an koi nok in rin amani tong du ve boka sena chu bungzung tlangwal te chuan an lim pui dar khop maya sena hi thangte tan hlodon chawani akai za chu alo veng zo ne ngang mai an thian ho in pona thale zol zok an nei theina chan po sena fiam tu du wang ani fo don ani chutia cholwa kaltangar ngar chu chanu hera chuan rul pui ne na in be na mol chu an thleng tamaya bungzung tlangwal ten
rul pui anan mu chu ane he dol mai lian hi han ti em khopa bongzong tlangwal thil soi war thiam phei chuan ril tram lai in thlama min hmu fu sila chuan thlam chapin min do dayang an ti hial ani bongzong khawa che dan chu tlang thang rang kher maya pasal tha thang te rul pui tha chu bongzong khawa mei tha in tiat ani an ti fo thin ani ina an hom ma in sam thang lama chuan an lo hrele der to ani mam pui po in lim takin alo nui river fer thin ma se hlau thon ruk na riau anei fo thina a chan chu sale ral ma intik lai po ding thin ani wang hiam aril ru chung ril hi akal so hi chuan anom tak ngai lo ani thangte le sena ten khan kon an thlen ve me chuan sai moi te hu chu an lo om thap to a khan kon a zan khadriakin atuka samthang lampanin an chuaka karkonga sakhi pachal kapin arepin anang khoa lotling inti takin samthang po an thleng vele ta reng mai samthang lal ina chuan thangte te paruk baka khodanga lamkal ho te po chu an lo thu thap hlom boka an kalna chan chin te in thil zo chuan in lama an ho ta hloma thangte le senero lalpa in omri tura chalin rul pui nena in be dan te chu a han zota sena box chuan changin refe mai soinu chuan lalpa le khon bol te le apu khotin kai me po chuan makhi an han ti em maya atupa chu aruk tak chuan a chuang veng ani ma se ma ni tupa te han fak chiam na anom lo wang chawin a soilo mai chawani a kotin kai cho po ni lo lalfanu po rongbol pa chuan a hmangai ber an fakna oka te chuan a thinlung sungril ber chu atilom ve em a ani point aruk tak chuan a chuang em ani anin ton dan te angai to kira mel chia ti awanga biak po biak peilo a melaten em thin a biak lek po wak tur thin kha ni a ma se tuna chuan atan chuan he khovel ramzawa hian a aya mi pahmel than om thei to lawang ti tur khophiala alo mu thatak dan te alo hma itak dan zong song te chu angai to in ama chuan nui le var fara thangte te po lalina tanga an ho ve to wangin choi khama chuan in mukhom le tura in tiamin selanen chuan an in then tari a zanlama chuan rampari te na buk lengin an jin chuana lam chan chin te soin an ri chel sulmaya zanin chu lalfanu local ve theidon tlatlo khowela lalfanu om to zong songa lalnro pui bertur le afapain khovel op anti hoi sing tu tur afapa chu hoi ho point an hlauron hoi ho hian an ton fo thindon ani la si tele khuanu thil ti theina hmanga naw piang pai mai tur ran sa te chunga thunei thei khophiala mi thil ti thei pai to tur ani ti hoi ho point an set block ve awangin lalfanu mampui hi than tumru em ani chuwang chuan zanin po akholai kal an lo hnuk ani chutia an rik chel chu lai chuan naupang thingnoi phong rol pahnih chu rampar den lo tlan lutin uthangte lalfanu kha tuikhur veng tlangwalin khokhot chualama apot chuak ania an ron tiri chuan an ti rai po ti top chiang hle mai thangte chuan khoilama ti le tlan chu arwal ngala a thian te pathum chuan anon thlop ngal zat boka